Pathian thui lo ngai thlangu Psalm number som pathum Olalpa engchen nge min tha thamanga kalaka hian email itupreng don engchen nge ka in ngai tu buayanga achuna sana mangang reng renga ka omanga kamel mati hi kachunga hian anin lulin sial don Olalpa ka pathian minan enla min chang che kamit hantiwarla chutilo chuan katlulum ta nge kamel ma chuan ka hne ta min ti su se ka chan chia ta wangin min do tu te lom hek su se keizong ingil nei na hian ka in ngata min chan dam don wangin ka lo mani lalpa chu fakin ka sayang ka chunga athat e wangin Psalm number som palina mi a chuan pathian reng om love atiril ruthi lemhle takin an cha thina thilten om tak an tia thil tha ti reng anom lo pathian zonga fing taka thil ti anom nge om lo ti in wana tangin lalpan mi hring te chu azuk thira peng bo ril ru chepu alom ni veksi thil tha ti reng anom lova pakhate ma anom haulo bilem hle zong te hian kami te eitu chu anei sak thin ani ti hi an thana nge lalpa mingla chu an ko silo midik te chu pathianin awm puya wangin an ni chuan an hlau em re thei te rem rot chu an ti mol po thina ma se an ni lo hum tu chu lalpa ani Israel te chandam na chu Zion ta lo thleng sela lalpan ami te ati muingil huna chuan Zakopa tha te chu an vahlimin an volom don tak em Psalm number som pangana Olalpa ipuanina tunge lo thlenganga itlang thiang hlima chuan tunge lo chengang minun ngil dik taka thil ti thin thinlung taka thudik soi thin tu chu ani chuan mi asoi chengai lova a thian chunga thil sual atingai hek lova thenomte arel ngai bok heklo misual te chu a musita lalpa ti tu te ro chu angai sang thin atana poi turpo ni se athutiam asut ngai heklo apungu min tangka apuk tir ngai lova poi khoi lote thiam lo chantir turin tham thei ani heklo chu tianga ti tu chu entika ma achelo bang Zin kong har taka hian Take pen talo chavi Kapur ten min del chau chang om chin ma se Chan pui tu nai reng lalpan Min choi sang le chi
lại bị gì na nung min pe a har sat na fi queen min noi chin ma se ka in hum him na lal pan min hoa him le chi Chung khát lệ chi